Le tun tumah hian zawhna pakhat ka rawn chhang leh dawn a, chu chu nula thianghlim sawm mo hmuaktute chungchang zawhna a ni a. Chhiartu midang kan nei lo vangin keiman ti hian ka rawn chhiar leh phawt mai ang. Ka pu, tunlai hian in channel hi in va rawn ti chhuak khat ve. Nula thianghlim sawm chungchang thu te hi hriat a va chak awm em? Nula thianghlim tia sawi te hi tute nge nia, a te hi tute nge ni tih te min rawn hrilhfiah thei la ka va lawm dawn em tih a ni. Umm. Nia, hei mi tam tak chuanin lo hre tawh thovin ka ring a. Chhiat kan tawk a, ka nupui duh tak maiin thluak cancer a nei a, brain tumor cancer rapthlak tak mai a vei a kha kha kan han buaipui char char a tawpah min thihsan ta kha a ni a, min thihsan hnuah hian ka khawhar lungleng kha America lamah ka zuk zin thla a, kan sul hnu te zu chhuiin zu fangin khawnge lungleng hi kan tlawh darh teh ang, kan dai darh teh ang tih khan kan zin bo vang vang a, chuvang chuan YouTube lam te pawh kan ti hnum thei lo va, kan luah lum lo khawp mai a kan channel in mi hriatthiamna pawh kan rawn dil a ni. Hei tunah hian ka lo hawng a, kan han tan leh dawn a, inzawhna te kan han chhang tan leh dawn a. Tin Lalpan Remati ni chuan kar leh lawk hian Australia lamah ka liam leh mai dawn a, chutah pawh chuan min lo hriatthiam ka duh a, ka rawn chhunzawm leh thei lawk dawn lo va. Mar chu dam te kan lo haw leh thei te nih chuan Pathian khawngin zarah kan chhunzawm char char thei tawh tura ngai ila tha nge. Chu chu kan channel kan luah lum lohna chhan a ni e. Lei zawhna kha nula thianghlim sawm mo hmuaktute chungchang a ni a, kha kha Bible han chhiar hmasa ta ila Mathai bung 25. Chumi hunah chuan vanram chu nula thianghlim sawm an khawnvar kenga mo neitu hmuak tura chhuak te nen chuan tehkhin an ni tawh ang. An zinga mi pangan a pangan fing a tichuan an khawnvar te an kenin a tui an keng tel si lova. A fing te erawh chuan an khawnvar te an kenga an um te chuan a tui an keng tel bawk a. Tin mo neitu chu lo kal har avangin an zain an mu thlu a, an lo muhil ta a. Tin, zan lai takah chuan ngai teh u mo neitu chu a lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tiin au thawm a lo awm ta a. Chu veleh chuan nula thianghlim ho chu an tho vek a, an khawn var te chu an buatsaih a. Tin, a a te chuan a fing te hnenah In khawn var tui kha min pe ve rawh u, kan khawn var te thi dawn e an ti a. Nimahsela, a fing te chuan, Keini leh nangni tan a daih lo vang e, a zuartute hnenah kal ula lei ve zawk rawh u, tiin an lo chhang a. Tin lei tura an kal bo hlan chuan mo neitu chu a lo thleng ta a. Tichuan a peih te chu amah nen lawi chaw eiin an lut a, tin kawng chu an khar ta a. Chu mi hnuah chuan nula thianghlim dang te pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh, an ti a. Ani erawh chuan tih tak meuhin ka hrilh a cheu, ka hre ngai lo a chu ni, a ti a, a chhang a. Tih thu kan hmu a ni. Nia, hei hi i rawn zawhna ang khan heta nula thianghlim sawm an khawn var kenga mo neitu hmuak tura chhuak te hi tute nge kan tih chuan a tawi zawngin kan sawi mai ang a. Isua Krista ringtu a inchhal, Pathian thu tak pawmtu a inchhal zawng zawng te, Kristian tha tak nia inchhal zawng zawng te kha a huap vek a ni. Bible-ah hian nula han tih hian kohhran a entir fo va, Pathian kohhran te a entir tih pawhin kan sawi thei ang. Korin bung 11 kan chhiar chuan chang hniah khan, Pathian thikna in a sin ka thik cheu ni. Krista hnenah chuan nula thianghlim angin ka pek theihna tur cheuin pasal pakhat ka hual sak si cheu a, tiin tirhkoh Paula khan a lo sawi a. Nula thianghlim anga Krista hnena hlan a duhte kha Kohhran ho sawina a ni. Pathian Kohhran sawina nih chu. Chu Pathian Kohhran, Isua Krista ringtu nia inchhal, thutak pawmtu nia inchhal zawng zawng te zingah chuan a fing leh a a an la awm hran dawn a nih chu. He tehkhin thu anga kan sawi dawn chuan Lai tehkhin thuina a sawi ang khan an zinga thenkhat panga te kha a fing an ni a, panga te kha erawh chu a a angin a rawn sawi a ni. A hmasain tehkhin thu la Lisuan a sawi reng reng te hi a ngial ngan a ni kher lo a, an hun laia thil thleng thin, thil thleng thei, an hriatthiam tur an practice fo thin An thil hriat bel tak tak te hmang khan Pathian thu hi an lo man fuh theih nan a rawn tehkhin thin a, tehkhin thu hi a tak tak a ni ngai lo tih kha hre phawt ila, kha tehkhin thuina hrilhfiah a tum kan va hriat theihna turin Khawvela kan nitin nun leh kan khawsak dana thil thleng thin hmang tein a rawn tehkhin mai thin a ni tih kha lo hre hmasa ila. Helaia khawn var a tih hian eng dang a kawk thei lova Pathian thu, Bible thu a kawk a ni. Psalm 119 chang 500 nah khan, I thu hi ka ke tan te hian khawn var a ni a, Ka kawng atan eng a ni tih kha kan hmu a ni. Pathian thu hi khawn var a nih chu. Tin, khawn var tui chu enge ni ang? Kan tih chuan khawn var tui chuan Thlarau Thianghlim a lo entir leh mai a ni. Zakaria hrilhlawknaah khan Thlarau chungchang heti hian a sawi a. Zakaria bung li chang khat atanga kan chhiar chuanin kan hmu a, Vantirhkoh mi betu kha lo kal leh a, mi muhil lai tih harh ang mai hian mi rawn ti harh a. Ka hnenah chuan, Engei hmuh leh a ti a kei chuan rangkachak khawnvar pasarih te nen a chhipa khawnvar dawt pasarih te nei theuh te leh olive thing pahnih berh buding lama pakhat vei lama pakhat awm ka hmu ka ti a. Vantirhkoh mi betu hnenah chuan heng hi enge ni ka pu tiin ka zawt let ve a tih thu kan hmu a ni. Kan chhiar zawm zel chuan chutah ani chuan ka hnenah heng hi Zerubabela hnena Lalpa thu chu a ni a, chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le tiin sipai hote Lalpa chuan a ti e tih thu kan hmu leh a. Tin heti laiah ka han chhang nawn leh a, a hnenah rangkachak dawt pahnih kianga heng olive zar pahnih rangkachak hriak lo chhuahna te hi enge ni ka ti a tiin zawhna a zawt leh a ni tih thu kha kan hmu a ni. An in heng fapa pahnih hriak ngah tak te hi lei pumpuia Lalpa kianga ding chu an nih hi a ti a tiin a sawi a nih chu. Hei Zakaria bung li chang khat atanga chang 14 ah khan kan hmu a ni. Olive thing pahnih te atang chuan rangkachak hriak, rangkachak dawt a luangin khawnvar dahna kuang sarih a hriak bawmah a luang lut a. Chuta tang chuan khawnvar kuang sarih a khawnvar pasarih biak buk ti eng turin a luang zel a ni. Chutiang chuan Pathian kianga ding mi thianghlim pahnihte atang chuan a rawngbâwl hna atâna inserh hrang mihringte hnênah Lalpa thlarau chu pêk zêl a ni a. Hriak thih pahnihte hnathawh chu Pathian mite hnêna Pathian thu hi ke atâna khawnvarah leh kawng êngah rawn siamsak a ni a. Chu chu vân chhuak khawngaihna vâng chauh a awm thei a ni. Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le, sipai hote Lalpa chuan a ti, tia Zakaria bungli chang ruka kan hmu ang khan. Helai tehkhin thuai hian nula thianghlim sawm te chu an zaiin mo neitu hmuak turin an chhuak vek a ni tih kan hmu a. Kan sawi tawng khan nula thianghlim te hian Isua Krista ringtu Pathian Kohhran thianghlim te a entir a ni. An zain khawnvar leh a tui atan bur an nei theuh bawk a, hun engmawti chhung chu an zingah danglamna han hmuh tur a awm lo. Khawnvar kha an nei theuh a, bur an nei theuh a, mo neitu an lo hmuak theuh a, an lo muthlu theuh bawk a ni. Danglam em em hmuh tur a awm lo. A danglamna chu zanlaiah mo neitu chu lo thleng dawn e, a hmuak turin lo chhuak ru tih au thawm a lo awm ve leh khan danglamna lo awm ta tlat mai. Enge danglamna chu kan tih chuan a fing te kha chu an khawn var kha a la eng chhunzawm zel a, a la alh tha tui te pawh an la ngah a. A a te kha chu an khawn var a lo thi dawn ta a, tui an nei ve zo ta lo a ni. Chuang bawk chu Krista lo kal vawi hnihna hma lawka kohhran awm dan tur a ni dawn tih kan hre thei a. An zaiin Kristian a inchhal zawng zawng te leh Isua Krista leh thu tak pawmtu a inchhal zawng zawng, Pathian kohhran ni a inchhal zawng zawng te chuan Pathian lehkha thu tak, Pathian thu tak hriatthiamna an nei vek a. Krista lo kal a hnai tih thuchah hretu te an ni vek bawk a. Rinna nen Isua Krista lo kal beiseina an nei theuh bawk a ni. Nimahsela tehkhin thua kan hmuh ang tho hi kan hunah pawh hian kan hmu dawn a. He mo neitu hmuahna hun darkar hi hun rei tawk a lo awm ang a, rinna fiahna te a lo awm dawn a. Tam tak chu mo neitu a lo kal har deuh avangin kan lo mu thlu dawn a nih chu. Amaherawh chu engtik ni emaw chuan ngaitu mo neitu chu lo kal e, a hmuak turin lo chhuak ru khai tih hriat a la ni ve dawn a ni. Chutah zet chuan Isua Krista lo kal nia khanin mi tam tak chu hmuak tura la inpeih lo, vanrama hruai mai tura inpeih lo khan an lo awm dawn tlat mai a. Chung mite chu tute nge kan tih chuan Thlarau Thianghlim chen chilh zui zelna tlachham te an ni dawn a ni. Engemaw chen kha Thlarau Thianghlim pawlna te chuan lo dawng ve a ni maithei. Pathian thu te pawn lo tuipui ve tawh a ni maithei. Mahse chu chu nun chhuah pui zel lovin, chelh zui zel lovin, Thlarau Thianghlim hruai chhunzawm theih lovin, mahni ngaihdanin lungawi takin Isua Krista lo kal ni thlengin an lo hmuak ve mai dawn a lo ni tihna a nih chu. Pathian Thlarau Thianghlim kan chan dana hi a chhawng angin han sawi ta ila. Mitin te hian tunah hian ringtu leh ringtu lo zawng zawng te pawh hian Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina hliahkhuhna chu kan chang vek a ni. Ringtu leh ringlotu te pawh hian i ti ang aw. Chumi awmzia chu hei Milem bian ni emaw, Kristian sakhaw pawm lotu, Buddhist, an ni emaw, Shintoist, Shintoism sakhaw vuantu, an ni emaw, Sikh sakhua emaw, Jain sakhua emaw pawh lo ni seng. Pathian Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina leh venhimna in vawiini thleng hian nung damin mahni duh duhin kan la che hlawm vek a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim uapna zarah a ni. Mitin te hian Pathian khawngaihna, Thlarau Thianghlim uapna hi kan dawng za vek a. Amar chu mi mal taka Thlarau Thianghlim channa kha a awm leh ta a. Chu chu pian tharna tak tak Lal Isua Krista ringa lal leh chhandamtu a pawmna hi a ni a. Chumi dawt lehah chuan chu Thlarau Thianghlim pawlna changa kan lo piang thar a Pathian thu kan lo pawm a, baptisma te changin kohhranah kan lo lut a. Krista mo thianghlim ni turin. Amaherawh chu mi tam tak chu he Pathian thlarau pawl nan lo dawn an pian thar vawi khatna kha duh tawkin, nitina thlarau thianghlim chenchilh zui zel tura nung peih tawh lovin, duhdah takin thatchhe takin an lo nung zui a, thlarau thianghlima khah chhunzawm zelna kha an nei thin lo a ni. Helai nula thianghlim a finga te hi erawh chu thlarau thianghlim chenchilhna lo dawng tawh ni tina thanglian chho zel te leh an dam chhunga Pathian thlarau thianghlim pawlna dawng chhunzawm chho zel a Pathian thu taka rinawm taka thih thlenga awm tur te kha a kawk a ni. Tin, tun atan chuan Isua Krista lo kal ni thlenga nungdama awm te leh chu mi hun thleng pawha rinna chuai lo a vawng nungtu, suala lo tlu zeuh zeuh thin pawh lo ni mahsela lo tho leh a, Isua Krista pawlna duam tak mai rawn dawng chhunzawm chho zel te, Isua Krista lo kal ni thleng pawha rinawm taka Thlarau Thianghlim chenchilhna lo dawng chho zel te kha kawk a ni. Amaherawh chu a a te hi chuan Enge entir kan tih chuan Pathian thu tak chu an lo hre ve tawh a, an lo pawm ve tawh pawh a niang. Khawnvar te pawh an nei a ni, Pathian thu chu an kawl ve a ni. An tuipui ve ang engmaw chen pawh eng te pawh an lo chhui ve a niang. Mahse, nitina Isua Krista a lo kal ni thleng pawha Thlarau Thianghlim chenchilhna awmpuina dawng chhunzawm zel ta lova hmana an dawn lo lungawipui a, sualah te pawh lo tluksan leh a, engti pawn awm ila chhandam ka intho tho ang tih rinna te lo tluk kawi leh a, ngaihtha taka lo awm. Mahse, Thlarau Thianghlim chenchilhna tak tak dawng chhunzawm loa Krista a na nungchang nei ve lo te a entir a ni. Chuan Isua Krista a lo kal ni hian vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen a vantirhkoh te chu nasa taka tawtawrawt ri nen a rawn tir chhuak dawn a ni tih Mathai ziak leh Marka ziakah kan chhiar tawh kha. Khatah khan Isua Krista chu lo kal ta e! A hmuak turin lo harh ro le tia khan Pathian kohhran hote khawvel chu rawn ko dawn a nih chu. Chutah chuan Pathian mite chu lo inpeihsa diamin Isua Krista lo kal nia. Isua Kristan ka mi thianghlim te u, veivutawm te u, harh rawh u, harh rawh u, harh rawh u le, lo tho rawh u le tia a rawn koh nia khan khawpui ri ring ber ai pawh ring zawk Pathian Fapa aw chuan leilung chuan fan kual ruih Rui anga chu chu leilung chuan a tuar zo dawn lo va, a khi rawi rawi anga tichuan lir nasa takin a lo nghing dawn a ni. Tlang te lo chim rum rum anga tichuanin thlan te chu a lo insawi hawng hawk hawk anga Pathian fapa aw hria zawng zawng te chu khami nia khan thawhlehna hmasa ah kaihthawh a ni dawn a ni, chhandam tur zawng zawng te kha. Mi suaksual chhandam loh tur thi te erawh kha chu kum sangkhat a vei hma lo chuan kaihthawh an la ni rih dawn lo tih thupuan bung 20 changah kan hmu a. He mini hian mi nung dam chi hnih an awm dawn a ni. Pakhat chu ringtu piangthar tha tak te, nitina Thlarau Thianghlim chenchilhna lo dawng chhunzawm zel a, Pathian thu tak Lo nunpui chho zel te kha an awm dawn a, chung chu a fing a te, nula thianghlim fing te nen teh khin an ni. Mi thenkhat te erawh chu Isua Krista lo kal ni thleng khan lo dam ve tho mah seng, Pathian thu tak kha nitin an nunah an nun chhuahpui peih lo va, sual kawng an lo zawh leh thatchhe takin dawng dah takin an lo awm a, Thlarau Thianghlim khan lo khat zui ve reng lo a, Thlarau Thianghlim khan lo nei tawh lo a ni. Thlarau Thianghlim khan a lo kalsan tawh te ni dawn a nih chu. Chuan Isua Krista lo kal ni chuan tehkhin thun a sengin a inpei a te kha lawi chaw kil turin beramno nupui ruai thehna kil tur khan vanah mi thianghlim thi tawh kaihthawh lo tho leh te leh mi nung dama awm Isua Krista lo kal thlengah rinawm taka lo hmuaktute chu tawih thei lo van taksa changin Beramno nupui ruai thehna kil turin vana hruai chhoh a ni dawn a ni. Kha mi nia khan mi a te chuan Thlarau Thianghlim neih duhin, Thlarau Thianghlim neih tumin theihtawp chhuahin han zawng dawn mah se langin an hmu tawh dawn lo. Tichuan tehkhin thuin a sawi angin vanram a lut ve thei tur nia inngaihna te pawh an nei dawn a, ka pu kawng min hawn rawh tih tein an la dil dawn a ni ngei ang. Mahse a tlai tawh, tute ngei nih ka hre lo chu a ti dawn a ni. Thlarau Thianghlim nei zik tluak lo, Pathian thu hriatna ringawt a hria. Pathian thusawi thiam ve em em. Mahse chhungril nuna thlarauin a chenchilh hauh loh te hi kan lo awm thei dawn a lo ni a. Chung te chu a ni, he mini a tling zo lo tur te chu. Mahse khang ho khan engtin nge an rawn sawi tak a kha Lal Isuan ti hian a lo sawi a ni. Mathaia bung sarih chang 22 naah khanin, Chumi niah chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thu te kan sawiin, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak tam tak te kan ti thin lo vem ni? an la ti dawn a nih chu. Nimahsela engtin nge a rawn chhan dawn kha, chumi hunah chuan nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo a che u, ka hnen ata kal bo ro tiin anni chu ka la hrilh ang, a ti a nih kha. Heng nula thianghlim aiin a lo entir Kristiana inchhal, Isua ringtu dik leh tha nia inhria, Pathian thu tak pawmtu nia inhria zawng zawng te. Nimahsela dan leh thupek te zawm chuang lo Tin, nitin a sual simna tak tak nun chhuah pui lo leh nitin a Thlarau Thianghlim chenchilhna tak tak nei lo te kha an lo ni dawn a ni. Mathai bung 25 chang 11 ah khan, Chu mi hnuah chuan nula thianghlim dangte pawh chu an lo thleng a, Ka pu, ka pu, min hawn sak rawh an ti a. Ani erawh chuan tih tak meuhin ka hrilh chu ka hre ngai lo chu ni tiin a chhang a ni tih thu kan hmu a ni. Heti laia Kristian tam tak Lal Isua Krista hminga thute pawh lo puang ve thei. Isua Krista hming chhala dam lo te pawh lo ti dam ve hial, thil mak te pawh lo ti ve, ramhuai te pawh lo hnawt chhuak hial thei te pawh kha tling lo zing an zawm dawn a mawle, a vanduai thlak dawn khawp mai. Heng mite hian Pathian thu tak chuan hmelhriat ve ngei mai a, khawn var chu an nei ve ngei a ni. Bible thu te pawh an pawm ve ngei ni engmaw zat chu. Mahse, a famkimin an pawm ve lo. Duh bik lai te an nei, duh loh lai te an nei a. Sual thenkhat te pawh an sim ve a mahse, a zawng zawng a sim an tum lo. Kan sim thei tak tak lo. Sual hi mihring kan nih chungin a sim thei tak tak loh ti tlat te kha an ni. Chu chu nula thianghlim aiin a entir te kha a nih chu. Vawiinain chutiang chu kan tam awm e tunah pawh hian. Chuvangin kan in en fimkhur a ngai khawp mai. Thlarau thianghlima kan khah chhoh zel theihna tur hun chu tun hi a ni. Chuvangin nitinin thlarau thianghlim hruaia kan awm zel a nih loh chuan Nula thianghlim a te zingah khan kan tel dawn a ni. Engtin nge nitinin Thlarau Thianghlim hruaina ang zela kan awm thei ang kan tih chuan nitinin Bible thu tak zirtirna tih ziak ang zelin kan nung chho zel tur a ni. Sual te hi a then a zar sim mai lovin a vaia kan sim a ngai. Dawt tlem te han sawi zeuh mai te hi a awl khawp mai. Mi han rel leh mai te pawh hi a awl khawp mai. Mi chanchin chhe lai han sawi zui mai te pawh hi a nuam duh khawp mai. Mahse heng zawng zawng te nen lam hian thlarau thianghlim kan neih dawn chuan kan sim a lo ngai tlat mai a ni. Chuvang chuan duhamna te, hmasialna te leh hlemhletna, corruption, kan tih ang chi lakah te fihlim si lova Sunday School kainaah te thu tha tak tak va sawi thei, chawlhni inkhawmnaah te hun te changa thu tha tak tak sawi thei kan tam a ni. Amaherawhchu Thlarau Thianghlim nei miah lo pawh hian thu hi tha tak tak a sawi thei a ni tih kan hre tur a ni. Tin, kan thusawi tha tak tak avang te chuan mi tam takin an sual te pawh lo simin an lo pian thar phah thei ve tho bawk tih te kan hriat a tha. Mahse, kha thu tha kan sawiin mi sual te a lo ti piang thar a nih pawhin a sawitu a kha Thlarau Thianghlim nei miah si lo ka nih kha chuan chhandam ka nih phah dawn chuang miah lo. Chu chu thil awm thei a ni. Zurui chung pawhin thu tha deuh deuh a sawi theih. Piangthar miah lo pawhin Pathian thudik Bible thute hi a chhiar chhuah theih vek a. Kha thudik an chhiar chhuah hmang khan mi thenkhat te chu an lo piangthar ve thei tho. Thlarau Thianghlimin a lo khawih chuan a sawitu erawh kha chu piangthar miah si lovin a awm thei a nih chu. Chuvang chuan helai nula thianghlim a a tih ate hian enge entir kan tih chuan pawnlang taka Pathian hriatna nei, Pathian duh ve tak, Pathian thu pawh zawm ve engemaw chenah sawi pawh sawi thiam ve em em. Mahse la chhungril taka Isua nena inzawmna nung nei lo, Thlarau Thianghlim chenchilhna tak tak leh a Bible thu tak zirtirna ang tak taka nung peih ve lo te an ni. A, heng hi chu ngai ka ti kher lo, a dik chu dik viau a, mahse ti ho te kha an ni. Pathian thudik zawng zawng kan hriat apiang hi kan zawm zel a tul a, Thlarau Thianghlim hruai kan nih chuan. Zona bung 60 chang 11 tanga kan chhiar chuan 13 chhoah khan Pa chhuak thlarau dik tak lo thleng tur khan enge rawn tih tur a rawn sawi a, ani chu lo thlen hunah thu tak zawng zawngah a hruai lut ang cheu a ti a nih chu. Zawng zawng a ngai. Thu tak chu enge ni? Bible-ah khan thu tak chu min hrilh a, Lal Isua'n Zona bung 14-ah, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni, a lo ti a. Chutiang bawkin Psalm 119 chang 42 ah chuan, I felna chu kumkhaw felna tur a ni a, i dan pawh thu tak a ni, an ti ta a nih chu. Thu tak zawng zawng ti hi nge niang? Isua Krista kha thu tak lo chhuahna hnar chu a ni a. Tichuan a dan thu pek pawh hi thu tak a lo ni. Tin, chang 51 naah chuan, Aw Lalpa, nang chu i hnaiah i thu pek zawng zawng chu thu tak a ni, a ti a ni. Chu, Bible-a Pathian thu pek reng reng hi duh bik leh duh loh bik kan nei tur a ni lo. Thu sawm pek te pawh hi duh bik leh duh loh bik kan nei tur a ni lo. A vaiin thu tak vek a ni. Thu tak zawng zawngah min hruai lut dawn a ni. I thuin fin khawm chu thu tak a ni, an ti leh ta a. Chang 60ah khan, Chuvangin Pathian thuin fin khawm hi thu tak a ni a, chu thu tak zawng zawngah chuan min hruai lut tur a ni, Thlarau Thianghlim chuan. He thu tak hi kan nunpui tur a lo ni a. Chu Pathian thu tak chu Old Testament leh New Testament Bible-ah hian puan chhuain a awm a ni. Hengah hian kan tih loh tur te min zirtir a, kan zawm tur te min zirtir a ni. Chung zingah chuan heng khakna te, thinurna te, anna te, tawng zahmawh te leh dawt sawi te, hurna te, khang rinawm lohna tinreng te kha a tel vek. Kha kha sim turin min ko chu chu thu tak a ni vek a ni. Heng sim chuang si lova Lal Isua Krista ka ring ti ringawt tute hi nula thianghlim a te zinga mi an ni dawn tih kha kan hriat a tha ni. Chuvang chuan helaia tehkhin thuin a sawi tum tak mai chu Pathian kohhran dik nia inchhal te, thu tak neia inchhal te, Isua Krista ringtua inchhalte leh Lal Isua Krista lo kal leh dawn a ni tih beiseia hmuaktute zawng zawng sawina a ni nula thianghlim sawm han tih hian an zinga a then kha a fing te an lo ni dawn a, a fing tih awmzia kha chu kan sawi tawng khan Thlarau Thianghlim chenchilhna dawng chho a Pathian thu leh a dan thupek te a vaia zawm chho zel a, nitin sual zawng zawng sim chho zel te sawina a ni. A a te erawh chu Pathian thu tak chu hre ve tho, Isua Krista pawh ring ve tho, baptisma te pawh chang ve tho, Pathian thu te pawh sawi thiam em em, mahse a dan leh thupek te a vaia zawm ngai ti ve lo te, Sual zawng zawng sim a tul ti ve lo te, mahni ngaihdan a kal a, dawng dah tak leh that chhe tak a awm a. Engtik nia maw Isua lo kawlna chuan chhandam ka ni ve dawn chiang em tia thlamuang em em si. An thusawi thiam avanga dam lo te pawh ti dam ve thei hial, thil mak te pawh ti ve thei hial khawp an lo ni ve ang a. Mahse a tawp thleng a rinawm taka nun chhuahpuina leh thi thleng a rinawm taka thlarau thianghlim chenchilhna dawng ve ta lo te kha Nula Thianghlim aiin a entir te chuan ni. Isua Krista lo kal nia khan Thlarau Thianghlim a khah chuan tum leh sa sawi teh mah seng a tlai tawh a theih tawh dawn lo. Tah chuan vanram kai tlak ni ve a in ngaiin Isua khan la chhuah chhal dawn a. Lalpa i hmingin thu te kan sawi a, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo em ni? Kawtthlerah te pawh i hmingin thu kan hril thin kha mawle an la ti ve dawn a nih chu. Chu chu vanrama kal tlak nia a inhriatna tur kha a ni. Mahsela Pathian thuin a lo teh dana kha chu khalam kha ni lo. Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtu a pawm a Thlarau Thianghlim changa baptisma changa sual sima a dan leh thupek zawng zawng zawma sual zawng zawng sim te chauh kha a fing te chu an ni dawn a nih chu. Chuvang chuan Vawiinah hian nula thianghlim chungchang kan zir hi a pawimawh em em a. Kha kha inzawhna tawi fel thei ang ber a ka chhanna chu ni sei ta duah mai. Mo neitu chu lo kal harh em avangin an zain an mu thlu a tih kha. Vawiinah hian chu hunah chuan kan ding mek a ni. Kristian inchhal zawng zawng te hi kan mu thlu thup mai niin a lang. Mahse Isua Krista a lo kal nia kan harh dawn a nih chu maw? Chutah zet chuan Thlarau Thianghlim changa nitina Isua Krista inthuam te kha kan hriat bik dawn a. Amaherawh chu nitina Thlarau Thianghlim changa Isua Krista nungchang anna thanglian ve zel ta lo te kha kan hriat leh dawn bawk a ni. Chuvang chuan nula thianghlim mo hmuaktute zingah a finga te zinga tel ve ngei tur hian tun atang hian kan inbuatsaih theuh. theuh dawn nia tiin ka insawm a ni. Kha kha nula thianghlim chungchanga i zawhna a tawi thiang bera ka chhan thiam dan a ni a, sei khawp mai. Mahse fiah nge nge ange i lo hriat thiam ngei ka beisei. Tin midang lo ngaithla ve tu zawng zawng te pawh kan lo hriat thiam ve a, nula thianghlim fing te zingah kan tel ve ngei theihna turin He kan thusawi lo ngaithlatu zawng zawng te Pathianin Thlarau Thianghlimin min chhun eng se, min chenchilh vek rawh se tih hi ka tawngtaina a ni e. In Zainlalpan malsawm cheu rawh se. Amen.